Darbaza Hellgate Khowela hian mun mak tak tak le thuru khailan lem lo thil tam takin akhat an ringot mai kan hoizawa kan chut pe phut chuan pathian thil sia mak tak tak mi hringin achan le wang kan hriat chian thei mai pialam thil hi alo tam em ani ti kan mu theiang tuna hian chutianga mun pakhata thil thleng mak tak mai scientist te poin achan le wang an hriat mai thei silo mun mak le danglam em pakhat chanchin kan ngai thau don ani chu mun mitam tak chuan Hellgate tia an soi thin he mun mak tak mai hi aw na mun chu Turkmenistan ram Karakum desert leilia ania zanthim hnuaya chuan hlatak atang poin meisen eng tak chu englai poa mu thein aum reng thin ani he mun nei dewa kan kal chuan lei in hong hu mai le achunga mei kang na sa em mai chu a mu the ani chu mun chu Darbaza Hellgate anti mai chu ani aming Hellgate hi atri bai awang chau a lar le ming thang ani haulawa mitam takin mak anti le zona anzo zi athin chu enga tinge mei hi kumsom nga ai rei chung set akang to nga tinge tun thlenga alamit lo enge chan tak ti hi ni chu zona chan theilo reng thin chu a chan na kum sang kha zakwa som sari pakhata kan mu theita chuti lai chuan Turkmenistan hi Soviet Union hnuaya omlai ania Soviet Union sarkara ramhroi tu te chuan natural gas le oil mu chu atumin an beina sa hle maya an scientist le engineer te chu Karakum desert an kala le hnuaya gas omna mun zongin survey an neya an beina samaya ne July thaler Karakum desert chuan an man ro thatak tak manga oil zon na akumakum an bei hnu chuan July thaler hnuaya chuan gas tam taka omti an phin fia theita ram hroi tu te an lom nge mai an lo suang to dan chuan July gas tam mai chu siak chuakin Soviet Union ram mason nan le ho sakna ta na man thei mai an in ring ani an man rual lian tak tak le rol tak tak te an in check khom hnu chuan drilling an tranta an han vertir chuan engma thil hlu le tangkai tur an lai chuak mai haulawa ma se leichu an verbel zela ni tin mai be se ne tharnen na chu cholovin an thok zela ni ni khat chu an lei ver chu alo nipin drilling machine chuan a ver chak ta hle maya an ni a ver tu pol ho poin phur na satak nen ma an la chhun zom zela thok le khata an lei ver chu aron chim ta thut mai lei chu aron min chim ta hum mai le kak thuk tak aron in chiam ta an lei ver na man ruwa khol man to le thatak tak po chu lein hong chunga chuan a tlalu ta vek mai le an man ruwa zong chu an chan ta vek mai ne chu lei kak kwa po chu a zau tham hle mai building chhong tam tak pil thei hel khopa thuk le zau ani ta aboi thak le khel khan ber mai chu lei kak thuk tak tang chuan natural gas an zon nge mai chu nasa takin alo chuak tanta natural gas lo chuak hian rim anei lawa methane gas ani hei hi han soi phi lokila tuna kan e rong bol na methane gas hian ama ngau chuan rim anei mi alawa ma se gas lik lo kan hriat theinan thil rim chia hi an tel zo kani he gas hi blu atan chuan a hlom hle thung ani gas methane an lai chua hi control lo ani awangin thil nung tan a him ta lo hle mai ani hi blu tam lu tok phei chuan mi hring nun na ta na apoi thei em a che vela mi te tan a him lo tak zet ani chutianga mi hring le thil nung ta na him lo gas put ta vak mai chu engineer te le scientist chuan engtin nge an tiang ti an ngai to rei hle mai a atopa chuan ruwa man na pakhat an siam ta an ngai dan chuan gas chu halta ila ni rei lo te a kang ral mayang tin thutluk na an siam ta ani an rem ruwa na ang chuan thaler leilung pop ho mai chu an halta a methane gas leichung ril lamatanga lo chuak chu
mấy bụi lom liềm tắc à lâu chẳng ta mấy khu lom liền tắc nền van làm panin al khu chầu tăng ngút ngút mê nè chú mấy al nó sát tắc abang chuan a che về là chuan zan khó thim ông thầy ta là mấy al chú anh sen phút ta reng mê nè scientist chuan nín hi emo kar khade ma chung chau akang nga gas chu akang zo mai tura an nga ya chu an be se yani ma se ni khatarala nín hi arala kar arala tha arala kum hial aral to mei chu amit thei da chuang reng reng lo kum som aral nu poin mei chu akang reng ani ti chuan tun din mun thleng hian kum som nga ayari ani to darwaza hellgate mei al chu alakang chun zom tareng ani he mei al re theilo kang zo thei tamai lawa lakang chun zom rang hi khovel scientist tam tak te chuan mak anti hle ni mi then khat chuan natural gas hi lei hnuaya atam lu tuka bangin akang reng tamai ni antia then khat te ro chuan he mun hian thuruk mak dang lam tak mi hring te hriat phak lo anei ngei an ring bok tun thleng hian darwaza hellgate chanchina hian thil mak le zo na tam tak ala om renga amuna kal ngei to tourist then khat te poin an thil ton mak tak tak an soi chuak fowa mi then khat chuang zana rimak tak tak le eng mak pui pui an hu thu te po an soi bok hei hian scientist lengai tu ana po ati boi hle he mei mit mei thei lo hi a chan zongin kum tam tak chung zir chen rang rang an neya an hu chu dan chuan karakum desert leinhuaya hian natural gas tam tak ain khol khom aoma chu gas chu leinhuai lungchang tak tak thua thip kar tang le lei thol kokel kaltangin helai lei an ber awanga khor khurum lian tak in siama hian alo chuak thini chu bang chuan heng gas put chuak reng hian mei al chu chhum lo chat lovina choma akang tang reng mai ni in scientist tam tak chuan an ngai ma se chu tiang chuan akang ren na chan fil pia ma se zo na dang tam tak ala om reng enga tinge gas si kum tam tak chung poin atop mai lo engzat pakawa tam nge tun malama scientist ten an chut dan kang zo mai tura an chut kha an pati sual na sa em ve heng zo na te hi tun thleng poin chan pham kim ala om thei lo ani darwaza hellgate ming chu khovel mun rang ranga adarta a kumtin hian tourist tam tak in an tlo thina ladewatanga an en chuan kuang lian tak chunga mei pui kang al hlu chu amoi ro pui dang lam hle ani zanlama phei chuan thaler mun re le thim taka mei sen le hring in chopol al eng moi tak chu amu nom thei thin hle ani ma se amun hi ahim vek lo mei al lo chuana leikak chu athuk hlea a che vela leite chu a nget bak lo bok chu wang chuan abul hnaya kal chu phim khur angai hle ani mun zau tak chu nai po nai thei lovin mei sa ur chu a la om hlea kal phal chin fel taka duan thlap ani bok ani tourist train khati chuan zan tam tak chung te an cham chila an soi danin chu thalera chuan mei al in hlap report puat ti chau lo chu thom dang engma hriat tur kan cham chil chung chuan khovel dang de cheng ta ang mai hian kanin ngai thin an ti ani he mun hian chanchin anga em meya thon thu tam tak anei bok mi then khat chuan zana mei al kuang chung tang chuan o mak tak tak kan hria ti te mei al kara chuan mel mak tak tak kan hu ti te an nuk mai ni ma se heng thu te hi science atanga nem nge thei ani lawa bangin thon thu le mi hring ril ru ngai tu na atanga lo chuak ani zok an ti bok atak taka chuan darwaza hellgate hi ram huai mo tharau emo omna mun ani ti phin phiana engma aum lawa amun amaka wang le mei akan reng awangin mi hring ten thon thu rang rang an siama chu internet le social media kaltlangin an vorda tamai mai ani kum sang hi som pathuma explorer pakhat chuan thilmak tak ati tlat mai aming chu George Coronis ania darwaza thaler khor khurum in siam ta chunga chuan
tuma an lut thei ngai lova tum ena po an en ngai lo George Coronis chu manu tha le him tak mangin darwaza Hellgate chunga azuk lut thei ta atum ber chu mei al khur khurum chunga chuan enge om ti mu chu ani achunga azuk lut chuan leile lung sample rang aron keng chuak ta thuk maya scientist den chu khur khurum thuk tak chunga leile lung rang sample ta chu anjir chian no chuan lum nana satak le dam kho chu thei lo turanga ya po dam kho chuak thei microorganism tren khat an hu chuak ta thlat mai le hei hian scientist chu atiril hai hle jok ani achan chu mihring ten nun na om thei lo na tur mun an tia po ladam kho chuak thei thil nung an lo la om reng ti hi thilmak top khok ani tlat ani chung thilmak mu chu microorganism chu Mars le planet dangte zirchian nan po apoimo hle ani scientist chuan darwaza Hellgate ang hmuna hian nunna aom thei chuan planet danga po aom theiang tin ngai tu na an nei pha hialani darwaza Hellgate hi tuna hian tourism tam takin an tlo du ber zinga pakhat ala ni renga ma se athuruk zongjong hi chui chua vek thei tak po ala ni lo kum som nga ai rei tun thleng hian alamit ta chuang lo ni methane gas awanga me al hi kang reng po ni se entika nge methane gas hi azonga mei hi ami ta kang ti hi tuman an tha chuang lo ani darwaza Hellgate hi entika nge amitang hi kum tam tak chu scientist le Turkmenistan sarkar poin an zona ala ni reng ani natural gas hi khovel ram tam takin an mang na sa hle electric siam na factory lian tak le mihrin nun phunga po apoi mo hle a chuwang chuan darwaza Hellgate ta main akang ral mek chu sum tam tak kang ral na ni in sarkar chuan angai to ta ama kum tam tak chung kha chuan eng a vak an ngai ran lo achan chu leikwa me kang reng chunga luta zukthil chu a hlom lu to kani mei al chu anasign gas achuak reng box sia wangin kang thel na thok tu tan a hlom lu tu kani chu wang chuan a om chuan an om tir top mai alo ni mase kum sang hi somni pania Turkmenistan president chuan thu poimo tak asoidan chuan darwaza Hellgate chu amit theinan scientist le engineer ten kong anjong thar turani atita achan chu gas tam tak main akang ral mek chu ram sum don na atana poimo ani suma anchan tir thei chuan anram economics na satakin achoi ka nge don sia hei khovel media tam tak chuan an reporta mithen khat chuan Hellgate chu amit don ta antia ma se atak taka chuan chu na chu all sam lo tunge kang thel na thok tang engman ruange an manang thil khir le har saber pol chu ani ome scientist chuan kong ranga an ngai to nu chuan then khat ngai dan chuan leile lungin khor khrum mei al lo chuana chu vor phui vek ila antia ma se ngai tu ana an han seng tak taka chu ahim lo gas chu hun daka aput chuak theya ala om le zual jok don ti an ring le boxi scientist then khat thung chuan gas chu pipe pangin la chuak theila antia ma se kuang hnuaya gas omna chu azaw nge zaw lo an risi lo ana chu a haw tuk don boxi chu tiang chuan tun thleng hian rem ruat na pam kim rin tlak an la nei thei lo ani darwaza Hellgate hi tourist tana mun tlo cha kom ani awang hian kumtin mai tourist lo tu an nei tam pha le maya amun chu film te le athalak te nen social media an the dar chum renga hei wang hian Turkmenistan rampo tourist lama an ming alar pha na sa hle ani darwaza Hellgate chanchina hian thon thu dik lo tam tak po adar trewa mithen khat chuan mitam tak an boral to ti te aram huai chen nam hunani ti te ma se heng thu te hi adik ti fin fiana aum lo amak le ala oma bangin mihring ten thon thu an siam bela chu an bordat samai mai ani scientist te ro chuan an ngai tu na chu adang dei
an hriat dan chuan darvaza Hellgate hi khovel geology le natural gas zirna atan hmun poimo tak ania leihnuaia gas kaldan le nunna khosak theina zirna atan po hmun thatak ani anti ani tuna hian zona pakhat chau ala omreng entika nge darvaza Hellgate mai al hi amitang achan chu tuntleng hian tuma in an hrelo naktuk mai hian gas hi azawanga mai al chu atop mai thei ani lo le leihnuaia hian gas tam tak ala omanga chuan kum tam tak ala kang chhun chom thei bok darvaza Hellgate mai al re thei lo hian min thril chu khovel leilung ruang am indin le ruam man na hi mihring ta hriat phak baka thuk alo ni e he thilmak hi science chuan thanna tam tak pe to ma se thanna la nei lo zo na tam tak ala omreng ani darvaza Hellgate chanchin kan han ngai thla kho nu hian zo na pakhat chu kan ril ruwa alo lang mai thei Hellgate ti ming hi tunge phua ti hi achan na chu he mun hi zana latak atangin enila leilaya kuang lian tak pakhat ain hong huwa achunga meisen hlom lian tak chu akang renga mei chu van lampanin achuak chawgut ngun maya khovel dang dai thil dang engma omlo na ang mein alanga chu wang chuan chu mun chu tlo tu le journalist te chuan door to hell emo Hellgate emo tin an kautan tamai ani aming chu adar zaw zela tunthleng hian khovel pumpuin chu mun ming chu an hreta reng ani mase aming chu Hellgate ani awang hian he mun hi ram huai omnai mo bible rem hun tak tak emo ani tina ani lo chu ming chu alandan ala om ema wanga mihring ten an phua an ko na mai ani darvaza khuwa chevela mi te point he mun hi an za in an trin an mun sera te an mang hiala kum tam tak chung khan zan lama chu mun chu an hnai ngam ngai lo mei kang reng chuan muwa rimak tak tak an hria an ti thin ma se heng thutam tak hi thon thu le mihring ril rungai tu na tanga lodar ani ti scientist chuan an soi kum tam tak chungin mihring ten he mun hi an zir renga explorer te an kala scientist ten sample an la engtika nge mei hi amitang leihnuaia gas in khol khom na hi engchena zaw nge ti ta hi ani heng zona te hi tuman an la chang theilo darvaza Hellgate chuan thil pakhat min zir tira mihring ten science le technology mangin thil tam tak an mu chuak to a ma se khovel hi kan hriat ai hian a thuk zawk ani leihnuaia tuifin riat thuk taka le van bo ruak zaw taka po chan na la nei lo zo na tam tak ala omreng ani chuwang chuan darvaza Hellgate hi mei kan ren na mun mai ani lo mihring hriat na la tlem zia le pathian thil siam ro pui kan la hriat phak lo zia entir na po ani bok ma se thil pakhat chu chiang takin kan hria kum sa kha kuwa somsari pakhata engineer ten nirei lo te chau akangang anti mei chu tunthleng hian lakan chhun zom ta zelin khovel mun makber zinga pakhat alo nita ti hi ni hei hi darvaza Hellgate chanchin chu ani e